Chi bai vek ule e khai avan boy thei ram ram ve male boy theia kan om hi pathian ne na lom thu om sela boy tak kan om thei te hi alom om em ani inri ni le chulni hi chuan ka intiha dam ve thina ama ero chu tun inri ni chu kanuin a birthday a thleng don ani ti min han hril thut maya ka in ngei to boy na sa hle mai tun tuma hian kumchum riat pakhat apum hlum dona ni kuma khan a kumchum riat pum hlum na kha chuanin kan then om hmai zual in thum in li vel kha choya kan som ve a kan hin ve dar hle mai han ngei toilet po hianin alung len thlak em ani kumin ro chu kalong ai to chuak reng lova keima thiam lo liao ani thil tui man to le thate khoi a emo le bakery ate han order zung thei din huna te kan ding ve lova du kan neya mi te ti anga ti te kan du ve ani chuanin keimani in kan kuta kan siam chop vek zelanga ya ma se pathianin malmin soma mi te angin thiam em lo maila kalau ti thei ve zel zul zela ka in ngei tua na samaya enge katan siam ol samang kan in hnai vela hian enge katan lam khom zung ol samanga ol sam taka siam mai thei tur ti ka ngai tua black forest cake hi kanu birthday a cake a chuan siamila ka ti ta a ka cake recipe man hi kan soi thuak anga mero chu ke po hian a recipe a inziak ang che hi ka follow ngai lem chuang lova a recipe inzia dan hi chuan 3 cup thum shifted cake flour anti a mase cake flour te kan nei lo wangin cake flour hi chu ke main ka siam chopta chu I no thum maida kan lak chhuak khan alas na a khan maida ti khat lovin tablespoon hi ang vela ti khat lovin a aya khan corn flour ka mangta kha cake flour chu ani meya ti chu ma nia kan siam du chuan baking powder tablespoon khat chi teaspoon khat chuan butter mang lovin vegetable oil ka manga chu no khat ka manga chuan sugar po hi a recipe a hian no ni antia no ni hi rap om ka tilu tuka I maida no thuma chini no ni han man chu a rap thlak ka tia chuan keima thu in no khat ka manga atok chia chuan artui po hi pali antia artui pumli amai ro chu ke chuan mizo artui tereu te kha ka mana wangin pumruk ka manga chuan vanilla extract hi teaspoon ni chuan milk bong nu te hi no khat chuan cocoa powder kha cup no mun li a thena mun thum vel ka manga chuanin oven sat dan zong hi chu kan oven a in anglova mi nge chi hrang kan mangta a chu wang chuan a bake da rei dan zong te a oven sat dan zong te hi chu ka soi huai ngam lo ke chuan 180 degree celsius a mit somli tanga linga vel chung ka ura chuan ka cake siam khi in chiriat vel ang cake tin pahnia mun nia ka then ni chu tiang chuan cake pahni siam chuanan ka hmanga ni chu mi then khat chuan ei in siam lampang te hi itilang thin sia ithil tel za te hi iron tilang ngai si lova in ti mai theya ma se keima tak po hian baking ti lova hi chuanin thil hi ka te thlip thep ngai lova feel hian ka kala ani om ang tura rin ang vel hianin
thil hi ka ti ve vel mai mai a tin mi te ei in siam han zir tir tur em hian chuan ka thiam na hian a tlin thlawt lo hian ka hre ve hrim hrim a hei YouTube channel hi siam thar ve mai ka ni a kala bangbo ve ang reng khop mai a tira kha chuan ka plan dan chuan ka in chung huam lampang hi ti lan tama eng thlai te nge ka china chuta chuan eng herbs te nge ka chin chuan chu eng tin nge kan chawka a kan man ti te kha ron ti lan ka tum chu ania ma se hei tun lai hi thlasik thlai kan la tran don chu ani si a chu wang chuan huana po eng ma om lowa chuanin kan in chhunga kan chawhmeh siam dan le hmun hrang hranga kan lo ton hriat ve tawh kan lo tih than ve tawh te ka rawn ti langa ka rawn en tir ve zo ania nakinah phei chuanin a state wise ang hian India ram en tir nan Maharashtra in enge an lar pui Goa in enge an lar pui Odisha in enge lar pui Andhra in enge an lar pui ti ang zawng te hianin kal chho pui tura mani te hi ka ti deuh leka tun lai phei chu ka ril ruwa Tamil Nadu South Indian enge Asiam ka ei chak wang aniang ka ti mai lampang hi ka ril ruwa a lang na se em a chu wang chuanin kanu birthday a po hian sa ka siam tur hi I Tamil lampanga an siam dan angin ka ron siam dawn ani Asian cuisine kan ti dawn nge Oriental cuisine kan ti dawn nge le continental cuisine te hi chu a bo hian ka bo maka I India rama ei state hrang hrang ei kan siam dan hi ka tui ve na zawng ania chuan mi po hian min zawt se enge ram thil siam hi nge tui ti min ti ta se keimani ram India le Mizo kan thil ei hi tui ka ti chu ani mai a bik takin kei phei hi chuan voksa hi ka du bera amai ro chu tun lain voksa kan lei ngam chia lowa hriat chian viau te ni lo chuan khatiang kha hmuh tur wang bawk si a voinia po hianin bawng sa kan lei dawna in lama bawng kambol an ron zuara chu kanun a lo leia bazara komchak bazara ka han chhowa ke in bawng ir le bawng ti curry a siam tur kha ka han lei ve thunga ti hian kan prepare chho tan ta ani voina kan bawng sa siam tur hi Madras beef curry ti a hriat ani a history hi tlem te kan soi lokanga British hoka India rama sumdong tura an ron lukha 1600 ani chuanin kuta Bengal na wop ten an khan anin ti buai ta chuta tang chuanin Robert Clive kha ron lang ta ni kha chuan Robert Clive an ram a ron la India ram kha British havin an op chhota British ho khan India ram kha an op kha mun thuma an thenta Calcutta Bombay le Madras presidency sia khan chuan he beef curry lo chhuana hi Madras British Madras kha tuna Chennai kan ti hi British hovina an op khanin hemi beef curry hi lo chhuak ta Hindu hovin bawng san ei ngai lo ti kan hria Christian omte le British ho khanin he beef curry hi an ron ti chhuak ta tun thleng hianin alar em bawng sa siama hian tui ber te hi kan masala man tur te ni curry pata Kashmiri red chili longpar elaichi black pepper thing marcha zira thakthing dhania heng te kan man tur te ni chuan hei coconut
masala hi tel chal lovin kan kanga to tara masala hi ari chak chaka hian coconut kha kan telang coconut hi aran ukchan don vele kan ti dai ha ka gas kan off nga kan da dai nga chu chu mixer kan her di pa nga chu chu kan bong sa masala tul chu ne lo tok dong to hei lo ukchan deuh to a gas kan off ang kita kan hmu ang khian masala khi kan her di panga masala hi a powder le lovin nangmanin han her dip chin ve te u atui bi kania o sala kha kan deng chipa hei kan deng chip tila kan her di pa yang hian lo opta ni sa i kan na tur bela khan a om tok i ti vel kha tel chuan sat phot tur ani purun kan thla pa nga ni ta kan purun var le so thing kan tel le ang kan purun kha lo ukchan to a tomato kan thla kan tomato kha hei alom hina ko kaya masala kan her di chok kha kan thla kan
bong sa kan thlak to ang bong sa hi kêu khat ain tam deu ai eng kêu fiang te khat ti hian ama hian tui lei mia lovin rei lo deuh hlek kan chuang hriang an thil chuan chu khu ti khan tui lei lovin ama in lo so ber ber mai a hian hei coconut milk kan te lang coconut milk mai ba ka hian tui po kan tel belanga a min na turin chi ke mani al du ang pok kha kan telanga chu chu ani to me ti khan chi mani du ang to ka al tela chon min ani to me ti khian kan chung kwa member pathum te chuanin kan bong kambol bu tlem te ne na bol te kan bong ginger garlic onions le an thur ne na chum te le kan madras beef curry siam te chu kan ei ve ta a chuan atu ka hianin kat ve ila kan ti a kan cake kha a frosting ka ti lai kha zan ani a zan rei hnuah karon lawa a picture chuanin atu ka hianin hei sunday a hianin kanu ale kan unau kan te kan soma chu chuanin samosa te siamila kan ti a samosa la hi lum vat lo hi chu tui box hi lo ti khian sunday chuna kan siam chop ta a samosa siam na na kan man ro chu maida ghiu chi le ajwain ani ajwain hi enge mizo tongin ka shelawa amero chu black zira an ti po hian mang thin thawa a thei ram chuan thil hi avot vek mangila tui po avot ghiu po hi avot fridge atanga lak chhuah ni se a chan chu avot veka kan ti hianin samosa kha I nip deuh ram tha deuh hian alo om thina a tui bikin ka hria chuanin ti hianin kanuaya kanuai zo hian minute somthum vel kan khu tha a chumi nuah chuanin kan han nuai tha le a chu chu samosa idu ang tiat vel khan i then bunganga chu chu ata nuai anga nuaya alaya kata chumi alaya kan kat chu triangle anga siama tui kha achar na na mana chuan a feeling khada mei turani a feeling atan hianin alu le chana ka hmanga chana te hi ma zanin ka chia sa a chu chu kan kanga chu chu a feeling atan khan kan hmanga chu chu tel sa a thla ka kan kha ani to meya India hian pathian hna lom tho sei sen lo kan ba a kanu in hetianga kumsom rat pakhat apum hlum na birthday mang thaya alo om le hi
kan lawm em ani kum sang hnih sawm pakua March thla khanin ka pain min boral sanga chumi hnu reilo te September thla chuan kanu hi naupang kumtling lo a chhung te motor ru chhuak motor khalh pawh thiam mang lo khan a su a amalpui hi a tliaka kan hlau thawng em a Sinod Hospital a zai ani a hun rei tak chhung damdawi inah te kan awm a chuan ina kan lo chhuah leh hnuah pawh mahni in sa seng theilo che sawn theilo khumah ringot awm ang chi khanin enkawl ani a mahse voin ni ah chuanin tihian inchhung dungah te kal theiin tin a duh chang chuan ṭul a tih chang leh ni pawimawh ni ah chuanin biakinah te pawh kan in hruai thleng thei a hetiang din hmun a lo thleng leh hi kan lawm em ani a ke erawh hi chu a bai hlен a mahse heti chunga min la dampui ve ṭek a hetia kanu tih tur a lo awm ve ringawt pawh hi kan lawm tak meu a kum tam tak hi min la dampui se kum tam tak hi a birthday tur in buat saih hian buai leh nok ila tih hi ke ni unau chuan kan duh thu sam ani he ka channel siam thar min lo thlir sak thu zawng te pawh hian chu min duh pui ve vek ka bei sei tlat a bangbo ang reng tak chunga he ka channel siam ve min lo thlir sak tu te zawng in zawai a chungah lawm thu ka sawi e in zawai in mang tha vek ule